Vawiin hi April ni thum a ni a, March ni 22 a South Lungpher mi pakhat leh Siaha mi pahnih ten Myanmar ram chhunga vanduaina tawka rawng taka thah an nih hnuah an motor hmana kha Myanmar ram chhunga kawng thlangah Central YLA ten an han hmu a, chu chu vawiin lamah Mizoram lamah lak a ni a, hemi chungchangah hian Central Ianglai Association-a General Secretary Pu Joseph Lalhmingthanga chinzah hnen atangin engemaw chen hriat kan han tum ang a. Aw Pu Joseph. Aw, khawngaih takin vawiina motor an lak chhuah dan leh tul pawimawh i tih ang te min han hrilh ta che. Aw, a hmasain hemi motor lak chhuah chungchangah hianin mi news velah te pawh khan a lo lang tawh tho a. April ni khat khan CDF, Myanmar-a mipui sipai CDF Zophei atanga information kan dawn angin Central Way leh hruaitute kha kan han chho a, Burma ram chhung Halang khaw bulah motor hi kawng thlang feet 130 vel atang 150 vel a thlangah khanin an hmu tih khan an sawi a, finfiah turin kan chho a, Tichuan, a hmunah Ainak, India ram ramri depa awm khua Ainak MTP leh khawtlang hruaitute leh chhuarlung an MTP sub headquarter te nen min zui ve a, Central Wile te kan kal a. Tichuan motor kha tlai deuh hlek tawh avangin lak chhuah nghal mai theih dinhmun a ding lo deuh a, a tu kha Pathian ni ni a, nimin kha ni a, chuan vawiin tur hian ruahmanna kan siam a, engkim anmahni nghalang khua te leh CDF Zophei te nena ruahmanna kan siam sa bawh zui tur khan tukin zing khan Sub Headquarter YLA Bualpui hmalakna in Central YLA ai an awh a, Neo tlang YLA Branch te an thawk chhuak a, tichuan a hmun nghak leh a ramri te pawh awm Ainak khua MTP te leh an Sub Headquarter MTP te pawn an lo dawng sawng a, anni nen chuan Joint Operation hnatlang angin an chhuk ta a. Chuan CDF te nen te pawh chuan an sawi ho a nghalang te nen tun thlenga thu kan dawn dan chuanin tluang takin Motor pawh chu an lo hnuk chhuak thei a, amaherawhchu a nung thei lo va, hnuh a ngai a. Vawiin tlai dar li vel bawr khan Ainak khua an rawn luhpui a. Tichuan tunah kalkawng an thang mek a, kan han inbiak zelah hian Sub Headquarter Bualpui kan YLA ten motor hi Lungpher South a a neitute inah Zanin lah lah hianin i thlen an tum a, chutiang chuan kalkawng an la awm mek a ni. Aw, Pu Bilal tha famkima motor a ni a, tunah hianin zan dar riat leh minute 35 a ni a, kawng lakah an awm mek a ni. Chuan mi engzat bawr vel nge han thawk chhuak a hriat theih em le? Tun dinhmunah hian network hi a that lo em avang hianin a zat chiah report leh han data dik taka kha han hre turin tawngka kan han inhrilh vel ang bak kha chu kan la hre thei lo. Sub headquarter atang hian zing karah khan Bualpui atangin motor pahnih mi pakua an kal a, a hnuah Yoda tipper te chi kan han tih ang khanin 15 vel an kal bawk a. Tichuan KM 10 kan tia Neo tlang thlen hma hian Wile branch kan nei a, chuta tang chuan eng emaw zat mi 10 vel bawr an kal a, Neo tlang atangin mi 20 30 rual an kal a. Wile sub headquarter atang leh Neo tlang atanga thawk chhuak hi mi 40 tanga 50 vel hi chu an ni tura kan ngai tun dinhmunah hian. Tichuan sawi hmaih theih hauh loh chu a hmun a ramri te pawh awm MTP te thawhpuina kan dawng nasa a, MTP te nen hma kan la ho vek a, tichuanin YLA member ta a nihna zawnah leh lungpher khua luhpui tur ni vangin kan MTP te pawn tlawmngai takin Sub Headquarter YLA te khan motor kha keng chhawmzawm nghal a, lungpher a dah hlan tur khan an thlah liam tawh a, tunah hian kalkawngah an rawn thangpui mek a ni. Aw, a lawmawm e. Engpawh ni sela Central YLA te hmalakna avangin tual thattute pawh hi man chhuah pawh en nih te pawh a rinawm a, in hmalakna kal mek ang chi te chu tun dinhmunah han sawi vek theih a niin a rinawm lo va. Engpawh ni sela YLA hmalakna in motor han hmuh let leh ni hrim hrim pawh kha thil lawmawm tak a ni. Pu Joseph-a kan lawm tak zet e aw. Aw, ka lawm e, ka lawm e keipawh.